a thian te tana nun hlan tu Tokyo omlo tamai chu oi har an tia professor ho chuan tur thiam har an ti hle grenade puaka chuan Major Sagasta an a thian te alo chan ve nual boka professor badroom a omreng chu a thian te ngai a thalo Marcel le Benjamin chuan professor kongkhar lo hongro an lo tia an boilai chu in Alicia in pistol mu ala a tlan chu alo tumani Sagasta chuan tamayo vabia in Tokyo kan that avati chuan thalutuk rugru te zinga mi pakhat athile alo tia Sagasta chuan soichun zomin kathian te pahni an hliama gandia le midang an thivek atilea tamayo chuan apoi hle mai iron let ahunto kan ron la chuak angche atia Sagasta chuan nilove cornell kanin hnu kirdon lo helaya hian kan hna zo fel tur lut kan ni beng rok tu te dang turin kan kala kan dang bokang tin alo chang Sagasta ngai thate I thian te an hliama bai theidin hmuna inding to lo aron ti chuan theye anin rin lo lai takin kan bai tawng tin anin biakna ati topa aladam zinga a hliam na lo zok chu a hming inziana dok tek alak saka Palermo chu kongkhar le lama tanga bia in kan zinga mi hliam an oma ka hruai chuangai avatia Palermo chuan midang khonge alo tia an thivek to tin alo chang Palermo chuan sipai ten in bia kan dua in phalna karon dilani atia Rio chu rang takin azuang thongal Marcelan Alicia I aum to lo tia sia anau te nen chuan alo tlan suak ani Professor Alicia atlan suak Marcel chuan atia Alicia chuan ahman ro pai ru khan an motor chu ti nun alo tumani Professor chu intiharin aron chuaka Benjamin in charge ni Marcel minlo zero tin Alicia chu umzui turen chuak ngal Alicia chuan motor chu atinung theia atlan chuak man Bank noya chuan rangkachak anpam chuan tu khol chu Bogota chuan alo honga tuna kan hna kan tran nga lang kan chuang tuyanga kan la chuak pa bokang alo tia Professor le Marcel chuan Alicia an umzui ngal Palermo avashil chuan engtin nge mei chenau nei hlim itlan chhuat tir thei alo tia Tokyo kan chana khapa ngai theilovani atia Lisbon chuan Sergio lo ro kan plan angin kan lo kalang min ngai tua su alo tia chak taka tlanin an zui ngal Rio chuan RPG a lo tinin kongkhar in hon chuan misol ho kha kalo kap dar ngal vek don anni nena in biak atul lo alo tia Lisbon chuan silai khamin pero voin ni hian tuma an thidon lo alo tia Rio chuan indona mi felzo ka tang hi omzia omlo Gandhi an Nairobi athata a hliam te en kolin in chhuat tir le a engthil nge ati in hriam aron let lia Tokyo athata sin an hliam te kan lo en kol le angmo naktu ka an ron let le anga keimani ho min tha theinan Berlin kha ladam se chuan Gandhi kha athat nge yang Nairobi wangin Tokyo aladam bokang atia Lisbon chuan rang taka aral thuam chu lak sakin abo beta kathuni se chuan Algeria khan ilatanga nga Nairobi le Tokyo an ladamang bank kan rokwanga nunna chan zong po ma se heta hian kan oma nangpo iladam chu wang chuan kathu zomangche atia Alicia an pa chuan motora video callin an vabia a tlanchiatin omzia nei lo kan motor iru chuaka kan chui thei vekani police in an manangche professor chuan aron tia
Alicia chuan min wangai tua sot ve nangma wangin ichian te an thia Rio chan chuak tur khan bank rock imamo hleine kan hren na kha isui chuak thei reng ti ka hrialom ti pain chak takin atlan zela ano te chu alo trap ve reng bok tlan chiat ngai nen Alicia aboi hle Marcel chuan alo tlan khal mana Marcel kong min ken lo chuan no te le anu I that don ania atia Marcel chuan kong akian ta ringot mai anin tlan pel pain a motor ke alaka thep sakzui Professor chuan dingman kanilo ti pain chak takin aron tlan pela Helsinki po alo zia deuh to a Stockholm hne na chuan tunge thi tin alo zot Tokyo le sipai paruk tin alo changa Tokyo avan pui tak em ati vong vonga Saga sta te omna kong khar chu an chu hong theita Film khur takin Palermo te chu an valuta Saga sta chuan tuma an omlo an thivek to alo tia An dok tek te chu dokana lo dain ain fiatira Indawna sipai thi te hi an ming inziana an or chu an lak sak thin ani Palermo chuan enge idua atia Kachian pa hian doktor amamoa kaltir ula keichu ka chuak lawang benka inom chung zongin inmitang kaniang alo tia Nilove in chuak lo ve venga heta sarjian in ichian pa en kolang Palermo chuan atia Sagasta chuan tamayo va bengalin kan chuan rem tilova sarjian ron tirlu dro avatia Palermo chuan a radio le silai alak sak Sagasta chuan chauka thil thlendan te chu alo shila Midang chuan sipai dam anom le omlo chu an lo zong ve bok Rio chu Tokyo thina mun avathlen chuan alung chle Professor chuan Alicia tlan chiat na motor chu mun pakhata awachui thlenga No te trapri a hre thai ani Alicia chu ran vulna in lian taka alo oma Pistolin anin tin ran mai le Tunge phoi rangjok kan ti chin do nem ni movie angin Alicia chuan alo ti vela Professor chuan ka thil ti du lo min ti tir ma hian isilai da tharo atia Rio chan chuak kha I chuan lam pakhat ve mai ani tiro inun sheom lutuk atanga tal chua I du wangani adikem atia Professor chuan kanun tamjok chu ni na nei lovin ka manga tharau angin thil tum lian tak kaneya Rio in lo man khan ka thil tum ti hlotling turin kong min sial sakani ati chuan ani le Rio chan chua kha mi pui ma a intilar in tum wang ani mo alo tia mi tu po hian du thu kan sam thin Bank of Spain roklova thi hi ka tum lovani atia Alicia chuan mela le kavan ring dik thei tak em alo tia Professor chuan silai ida thak lo chuan ka pangche da thangal ro atia min kap lovang tin alo chang Professor chuan Ahmed pera apuak theilo Alicia chuan min ka du tak tak ka ring lovasin le isilai mu kalo la chuak man chu athangot mai atia Atlan chua pa khan an silai da te chu amu alo ti ruak manani Ka du chuan tuna hian ka plum ngal thei che engtin nge ni don atia Professor chu phuar betin motor nunga ada a Bank ka chuan sergeant chu an lo tir luta Denver te chuan uluk takin an lo check Sipai hliam bula chuan an enkol turin Helsinki an ron nor chuak ve ngala
Lisbon chuan mipui ten thei turin live video alo ti chuaka bank chunga thil thleng te chu soin Tokyo le sipai paruk an thia tin Tokyo chanchin chu asoya voini hian in mi ngei dam kan nga yani kan thian pa chan chua kan tumna lama nun na chan an oma ngai sak thlak kan ni lo helai mun hi kan chua san lawang atia Rio chuan lo soi chun zomin keimani min lo tana pon lama korsen ha zong zong te kha khongein horo aron tia Ruasur noya chuan mipui te chu arwalin kan hodon lo tin an lo awa Until ti dan mai chu insoi khongai thlakin mipui an lama an trantir zel ani hi tin tamayo chu thinrim zetin kema chuan alo ang buana chu ti lai chuan a phone alo ria anupui alo ni rang takin a hongal in awathlen chuan alo re thiapa angai a thazan lo Note trapri asian na lama chuan aluta anupui chu phuar betin pistolin alautin ani enge iron tia kanupui hi itina ani vai chuan ka that nge yang che thinrim zetin atia khonge professor om tamayo na ti chuan professor tarmi chu voin kamana lom ka hne na om ka du chuan karon pelut ngal thei enge du soiro tamayo chuan atia Professor chu a phuar be na motor atang chuan tal chua lo tum ve mek bok Alicia chuan kanun nga ya kirle ka du ni ka thil ti swal zong zong moi phuranga professor ka pe ang che police ne na I hlana nga ramtan hero ini dona lom atia Professor chuan motor seat nung chu alo se ko thei trep to a Tamayo chuan du lauta ila atia Professor ka in thurual puyanga ichan a chevia wang alo tia Professor chuan a se kotlang theita motor seat nunga aron tol chuaka I adeu chu ni lo mo Professor nain pelut po nila zela katang donasin chu tiang thil chu ka tilawang isilai min pela itan hun kan ti toy don nia achan chu karon lu rual khan alam ka metalom police an lo thleng tre pang tamayo chon alo tia Alicia mang ang lutuk chuan tamayo akhong thlua police te chu an ron kal me ka Professor chu kar atangin aron tla chuak thei hlol mai Atnung khira in phuar chung chuan atlan chia Tamayo omna building a chuan avalut Police an ron lut ve zuya in chung lama atlan che chauzel kongkhar avakika Alicia nen anin tok Professor chuan tuna chuan kan trandun angai alo tia in nei tunuin kongkhar alo hon chuan an lut dun ngal Police in an muhan lo chia ni Tamayo omna building a chuan police tam tak an ron luta an biruk na chu an ron kalpel zel Professor aphor na chu Alicia in alo phel saka Tamayo te in chung chu an han thleng chawa Tamayo chuan room tina zonghal ro atula ni chuan kongkhar in ti chedon nia alo tia Professor chuan Alicia no te chu alo pua Alicia in nei tunu alo phuar bet ve bok Police te chuan building floor tina room chu an ron check zela an man mo ngai tukvera oi thla kan tumani Professor chu now pochungin awai thlama sa a an omna police an ron lut ve chia bok Alicia chu aron wai thla ve le a
konga chuan police an lo khat vek box si building danga an lut le a room pakhat chu hongin an biru dun ta ni bank chung lama chuan rangkachak la chuak turin an lo in buat sai tana Bogota chu vault chunga chuan lutin an rangkachak pam chuana khawl pipe chu tuiron chuana chuan avua vault ta tui chu rangkachak nen pam chuanan an mamoni professor te omna building a police an ron lut trap to sofa thutna dup chu la chuakin a chunga chuan an biru duna police an ron lut ta in chung chu uluk taka dapin an chuak le a professor te an him shramani rangkachak noite chu pam chua mai thei turin an da lu char chara khol chu in hnuai pipe lu thlakna professor te bi rukna vapua chuan an vua le bok khol an tinung ta Benjamin aten an lo chang thrap mai Raife nuwa chuan rangkachak le tui chu Benjamin ate omna chuan aron ho chuak ta pur mai Palermo avashil ngala hlotling anin ti hle Professor Triante ho chu le lama lomin an ava anin kwa chul mai Tokyo kan hlotlinge Rio chuan atia Sagasta te zinga hliam na lo jok thi anga asoi chu inchung silinga alo bi ruwa camp lama om angel chu vabia in achet dan tur alo shilani Ceiling atangin azuang tha athisen afar zoi mai ahliam chu ain kol photangai Benjamin ate thian ho po rangkachak boypuin an lo chehal chara rangkachak noi chu chuang tuin atlanga an lo siam le ani Professor chuan Benjamin chu avabia Benjamin chuan chanchin lomom chu alo thil Professor chuan thilti turin nei atia Marcel le Benjamin chu an chuak ngal konga motor lian chu an lo lambuna bolhlo pai motor anga siamin Professor te omna lam chu an ron pan Professor le Alicia te chu bolhlo boma an lo biru duna Marcel te chuan an vachan chuak thei ta ni Professor te an bi ruk na mun an vatlen chuan rangkachak tlang tam tak in chunga chuan alo om to a Professor chuan hlotling in ti takin Palermo ava bengal kan hlotlinge tina au chel chul mai Volta tui an man zo ma chuan rangkachak te chu an la chuak kim thei ta Police technical operator chuan bank chunga an thom chu hria in tamayo bula chuan Cornell bank atang tui an pam chuak ni om takani alo tia tamayo chuan rangkachak an pam chuak ani chu pipeline chui ngal ro alo tia bank chunga chuan an hlotlin na lomin belasau tin an lo zaya
police te chuan rangkachak an pam chuana tur awmang chu an lo chui ve chara tamayo chuan Suarez le ho te chu tuipek chuan hmun kanal hrang enfiat turin atir chuak ngala police te chuan chu hmun chu a indotin an enfiat zelani professor te chu an man hmongai professor te omna chia an bak ta an omna chu police te chuan an hnei to hle a Marcelan police local a hmu chuan police an local tin aw vaka an silai te la in lo beile tan tumani professor chuan nilo in silai te daru kan omna an hreto kan lo beile chuan sipai tam tak anong kalang ti thei kan nei lo alo tia Marcel chuan kain man tir don lo kan lo beile turani tin professor nen chuan anin hnial buai professor chuan Marcel chu neklet topin kan mi te tu ma ka chan to don lo kan chak lawani kan pomangai atia police an ron thlenga professor ho chuan ban an lo phar thap mai police te chuan an ron manta police vana chuan an chuang ta thap mai Benjaminan kumeng zange kan tanang atia Marcel chuan kum sang khat tin alo chang professor chuan ngai thalo zetin heta hian engtia renge kanom to aron ti chuaka Benjaminan minute somni borvel aniang aloti Alicia chuan police custodia min hroi to tur an ni sin aloti ve bok Suarez ate chu an lo thleng ve chia tamayo va bengalin tuman omlo avati tamayo chuan makti takin mun dangkan en vekto sia avamak ve khonge rangkachak chu an lak chua tui motalin soiro u tin thinrim takina anga professor te chu an omna vena tang chuan an chuaka aman tu te chu police lema in thuam an lo ni an rangkachak ruk chuasa te chu midangin an lo ruk chhon saka Berlin anupui hlui Tatiana le afapa Rafaela te ho an lo ni If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. I don't care at all. I am lost. I don't care at all. My time, my life is gone.